ole ama sain chibai le vek ule ka channel te min lo ngai lut saka min lo subscribe sak thina wangin kalom ema min lo subscribe sak zel turin le min lo share sak zel turin ka han som le bok acheu Christian ti hi Isu Krista zui tu ti na aya soi thin ania chuti ani chuan Christian te chu Isu kaldan le akal na pianga kal om tak kan nia ma se chu tiang chu ni in kanin hремang si lova ti om le ti om lo te nan po Isu te na mang om tak kan nia ma se te na dang kan nei ni om takin lang bok si Christian tam takhi ril Rosalian lo takin ma ni du zong po ni lovin kan nung ani mai theani anyak nung zuin bunglina chumi cholkar chung chuan a chanchin bua boxing thu chuak ve ta lo chung changa chuan mi te chuan normana daily news editor chu lekha anron thon sup maya chung zinga pathni pathum ta chau chu hantar langila hetiang hi anni daily news editor kapu ka chanchin bula khi thak kaloril rukna arai to viawa chanchin bu bengwar thak chiar nuam le hun herzel nena in khung rol deuh kong tin reng van tlang du zong chuan hi ka duwa tu hnaya resource muna in beina chanchin in chua du lo khan karil ru min siam nge tirta min han thon to suang che ita chu chanchin bu kum tam tak lo la to thin sumdong lian tak mai na minga ziaka lekhadang a mu le chu a khobul loka editor ve bok a thian hlui ania du tak Norman i chanchin bu la tu te chu iwa han chokhiar na sa om ve engemo ishiat le thil siam thattum na thar inei ani point i chanchin bu khera chon chin ma ta che tunlai mi chi nang bok hian ti vero khai mi puin boxing le insual chanchin te an ngai thadu asin an duang chuan ti mai ro siam that na chu midangin thokro se ti in lekha athona Henry McJuel po chuan a thon ve a du tak Norman ithil tum hlen tura ibe nga la wangin alom hle mai ithil ti dan hi ke aya ngai sang chuang anum lovang ituar hle ang ti karing ma se avai chuan i hlo lovang i pastor Henry McJuel tin McJuel lekha a chiar zo chia chuan an khuwa vai lo zuar tu lian ber daily news a inzorna ron chu thin tu lekha hi an hong le a hetiang hian aron ziaka pu edward normana daily news editor kapu tun malama i chanchin bua ka inzorna i chu thin kha tuna chuan lo ti top tong che hei i lo chu to na man po kan thon nga la hei hi i chanchin bu ne na kan indoor top na ni ro se ti in chu lekha an chiar ta ka zara chuan a chanchin bua inzor na dang te po chu a enta zela an thlir thuak po chuan i suan chanchin bu nei ve ta se a chua du lo tu te chu a zuk mu thuai hloma i suwa chanchin bu ni ta se zule churut chi sang zor na sei pui te engtin nge tiang ama Norman a hi pachal lang alo ni azara heng athil chu chung changa te hian mi in an lo soi sel lo mai emodi don chu o a tia chuan hetiang in zor na chu te chu sum don na chi khat ani ve maya zu zor thuala Raymond Khwa chuan sarkar phalna zau thei top anei thowa tu khopoi soina ani chuang don emoni le chu lo renga chung zu zor na chi sang te chu Christian mason na chi khat ani ve mai alom Norman po chuan Raymond khosum dong zong in antiang ati ve ani maya chuwa chapa sumhnar thatak aloni boxi chu tiang te tilo se a chanchin bu chuan sum hai lu na tur engte lul nge a han tiang chuwa po a chuak thei don em ni chu apoimo berani ti le chu emmoni poimo berle isuan engtin nge atiang ti hi anilom ni tun karatana ani ta na poimo ber zok chule isuan a chanchin bu azule vai lo zor na chu a chua du don emmoni chu o Edward Norman a chuan a thin lung zong a fin na le tan puina dila atong trai nu chuan Clark chu a kolut ta a chumini chu ni nga ni nia Clark chuan a pu ne na tho tan ni anin biak kha ala sha renga ti chuan an chanchin bu chuan kholkheng atong tange ya nga in engpo huam deuh tho chuan avalut ta a muangchang hian Norman a chuan Clark a hei inzorna kan chu thin te chu kan thlir hloma a then te hi chu kanin tiam chin kha a then vele thar thol vati top ka duwa chung zorna lam ti tu ma ka po kha
isil ngal don nia alo tia achin chiana chanchin bu chu apea kla ka chuan an enwang wanga hetiang hian engchen nge ti thea in rin atita phong maya apu thil ti dan zozai chumak atia asha thiam thei to lova a in sum zo to lo ni engdanga chang lo chon norman a chuan kla ka isuaka raymond ko chanchin bu editor lo ni ve ta se zuzor na le vailo zor na te hi a chu du iringem ti in azot let ling ta zoka chuti songa chu ta ka chuan a chu du phei chu ka ring lova ma se ati dan anga piang chuan kan ti ve thei don om chuang si lova chung te dei chu enge kan pui sak le mang chutianga kan chu zel don chuan chanchin bu a chu theinang kla ka chuan atia inga nge a thei lovang norman a chuan atia kla ka thin chu asadeu zak maya engwange niang poisalut aya tam sen zia atul don awangin tuna po hian chutiang kalmang zom kan tum ngat chuan kan charang viawang atita bora norman a chuan chan be station pa lem lo chuan chuti turem ni ati thave maya anu dewa chuan katiang anga ti tur chuan ma ka chu lo hrilla klaka chu krista ti dan tur ni in karinga kasil to ang che khan iswati dan tur anga thil ti tum hi min ngong dan tur don lovin kum khat chunga tan kalotiam to a nialsat patok po chuama ila tunlai huna kan lalpaina chanchin bua zuzorna han chu turo mang chuan kangai thei don chuang lo in zorna dang then khat po chian zan lo na chu kala nei nuala ma se chung zong kalo en chiang le ange heng zu le veilo zorna thua ero hi chuan karil ru ka siam fele atita a adokan lampana a phei chu kla ka chuan midang lam riau kom zo hlot ang deuh hian ain ngaya tunlai thil kal mang chu a engama hriat thiam nei talo hian ain hria asum hnar chung changa azama athin arim treu boka normanan asoi angkal manga chanchin bu an chuwa vai chuan a chebuai don ti chu chiangsa ada engtak chu han ngong don angmo namen lova buaina le tunma dan zong angor buai vek don chu ani phot maya apu chu a cho chang ani lova a tin a le der aningot alomo chutianga alo ngai to neu lai chuan ma ka chu alo kala normana thu cha chu alo sil thuaya ma ka po chuan kla ka chu aron tho ve hle a ampani chuan an ang bar maya zirtop tu ka norman office lo thleng chuan cholni lo thleng tura chuak tur ngai tu alo tu le reng to ti chu an hria a chanchin bu chu raymond khuwa cholni chuak chhun ania sumle pailama po an hlok pha hle thin phek som thum som li lai chitin reng ziana ani thin boka ami mir reng koshan mi le mi lo point cholni zinga to chuan chhiarmak mo an lo nei thin ani a hlok lo thu chu apoimo ber po ani lo boka chung thu chu ngai tu lovin kongtin reng chhut neuin isuani se cholni in chanchin bu a chu angem adik takin cholni chuak chu an hlok na ber ani boka an ti top mai chuan poisa sangtam tak hlo na chu ani mewang chu a chapa latu te chuan cholni chuak thin ne na huam vekin aman po an pe ania ani norman chu tingota ti top sak thei po ani rengam ni cholni lo thleng tura chhuwa tur chu abula chuana intiang hnuk maya ti chuan ngun thluk tak mai chuan angai tu tawang maya atopa chuan athil ti dan tur chu apot chatta a pindan lian pera chuan a hnuaya thok kho a ko khom ta engtak niang mo ti mel pu chuan an local khom traka norman an thu a han sei po chu an engun kher mai kan chanchin bu chung changa ka thil ti tum te hril tur cheuin hei ka han ko khom cheunia thil engamo ti danglam ka tuma ka thil ti to then khat te chu mak an ti hle ti po ka hria ka ti chan te hi hril cheu ka du ani kla ka hne na alo hril to te kha a hril ta hloma ti chuan chu tiang ka soi angkal mang zuya thil kan ti dan tur te po ka pot chat fel to a then khat te chuan mak po in ti ngei ka ring cholni chuak hi cholni le hnulama khi chuan ti top ka tuma chumi chuak hnunga chuan ka ti top chan po ka zia kang ti chuan kan chanchin bulatu cholni chuak man pea in ngai ten a ai angreng chiar tur an lo nei nan chanchin bu cholni chhuwa lo te ti dan pa ngain inrin ni chuak kan ti tam mai thungang christian thlir dan tura ka han thlirin
kan chanchin bu cholni chuaki a thatna ain a chiatna tamzokin ka hria kadin huna hian isua lo omni ta se cholni chuan a chhuwa karing lo ani kan chanchin bu a ron inzuar thin tele latu te hnena soifel ero chu anga yanga chu katuma daila chanchin lor khom tu tele thok tu dang tan engma lo thon tur om lovang sumle pai thuwa kan hek ani point chu keima tur ani dona wangin atia asei so a thok tu ho anma ni mun thewa an han kaldar sang chuan an pu thu sei mak tak mai chu an sei du nak hle mai kla ka chu an pu pin dana chuan alo kala muk fe in reizet anin bia normana thil ti dan chu aban pha leka ma se normana chuan fim khur takle dimdoi takin alo dom sham zela kla ka hi pafel zet mai ania aban hlo chuan atluka na thiam lak le tur amu ain ring lo ani amai ro chu cholni chuak ati top awanga bang tur ani chuan le abang mai anga isuan engtin nge atiang ti zona an in zo thinin cholnia la chu fo chan tur a hre theingang to silo ti chuang kla ka chuan heile heti chuan ni somthum chungin kan chadon chu ani taber maya nakin loka kan la tho tur tho ani boka tu na tang hian setlang lo ila a tho me a han tingot maya kan chat pha chu ka ring lo la chadon po ni ila kan chat tak ma chu i thok zel don lom ni norman a chuan atia ngoite pu norman ka sa thiam thei lo chekati tun kara i thilti manga hian tun malama kalo hria thin ang kha chu ini talo mole kla ka chuan atia ani khop mai kla ka keipo hi ka in sa chiang tabar love amai ro chu tun malam zong ai khan kan chanchin bu lo tlin tur le than le zel tur hi ka sa chiang zok omin ka in hria engpo ni se ka thu zo chu min da chang lova ka hne na chuan i thok zel donem atia hre tak chung chuang kla ka chuan thokang atita a ti chuan kut thingin chibaite anin buk ta kla ka chuan chuti lai tluka aril ru buai po ala hrengai lo englai po cherup thei thil ti na atel ve ni taber hian a in nga ya ole khati chin khani le ri phot sela bunga na ronda le thuai ka han tumanga minungai thak sakle theu turin ka han som chewa min support ani ti lan tir na min lo like saka min lo comment sak zel turin ka han som ngal bok a cheu